Niriat thlanga 2022 chawhnu dar khat vel khan Tripura ram Badupara area lamah chawlhbuk thutthlengah ruang hmu a ni a, a ruang hi Panisagar Tripura postmortem tur a ni. Pu H Vanlalpara chuh vel vel Battalion Outpost Fourth IR Battalion a awm mek a ni. Chuh vel atangin zawl nuam lama kal a dil a, pass a dil a, Borai kai ral lehlam Tripura border lamah thi a chhar a ni a, tunah hian Tripura Police ten Tripura Police te nghah mek a ni. Mizoram atangin Kanhmun OC, Zawlnuam Second OC, Borai BOP, PC chu vel Commander ten thu kan nghak mek e. An veng yma lam atang hian thu chiang zawk deuh a awm a, hei hi kan chhiar chhuak leng e. Pu Vanlalpara son of H. Ramzava hi Tripura boral a nih avangin ruang a rawn thlen hun tur hi hriat a ni lo a, vui hun a la chiang rih lo. Khaw en laia a lo thlen hman chuan vui nghal a ni ang a, khaw thim hnu a nih erawh chuan lumin a ni ang. Ruang hi Pu H. Ramzava ramhlun veng tharah lak a ni ang a, chhiat tawk chungte Pathianin awmpui rawh se tiin an ziak a, thih chanah hian lungphu chawl an ti a, a chawlhbuka a chawl lai kha lungphu chawlin a boral a ni a, a zia lo khawp mai. Engpawh ni sela hemi chungchanga ka rawn sawi duh pawimawh deuh pakhat chu hetiang ang thil a lo thlen hian a police dem zawng te leh a thil dangah pawh a mihring dem zawnga tawng ching te a enge thu chiang pawh hre lo a rin thu leh titi na thawm thang vel atanga midang va dem chiam chiam te a chhiat tawk te emaw a harsatna tawk ta te emaw leh hetiang a buaina tawk ta te pawh thil dang dangah pawh aniang hetiang ang chia tawngkam mawi lo tak tak leh hriat nuam lo tak tak chhungte tan phei chuan rilru an at vawng vawng na tur tawngkam hman chiang hi kan tam em em thin a, hetiang chungchangah hian fimkhur deuh ila a bik takin chhiat tawh chungchangah phei chuan miin kan duh reng vang a ni lo thin tih hi kan hriat a tha a ni. Kan fimkhur deuh deuh angai kan tawngkamah te midang rilru tihna thi thil pawi tak a ni tih hi hre thar leh theuh teh ngut tih kha ka rawn sawi leh duh ni e. Pakhat eng ur aw vawiin hi ninga a ni tawh tawh vawiin ninga May 2022 zingah hian ti hian pakhat hi kan chhuah zalen dawn lo en ang aw. Zalen takin vat la rawh le. E ui ka la tawh lo reng reng mai a. E e e e kan man dawn thin a ni aw. E thiam lo thiam lo le. A tang daih nge?